Bazar hmun pakhatah chuan Mickey te nupa chuan thlai leh thei te chu zuar dunin an buai thei hle a. Nikhat chu chutiang bawk chuan an pahnih chuan an zuar dun leh a. Mickey chuanin chulai vela lo kal mipuite chu han au lauh lovin an nu pawh chuanin a lo pui ve bawk. Chutih lai chuan an lam pan chuan hmeichhe naupang pakhat hi a rawn tlan a. An nupa hmaah chuan rawn dingin, Ka pu, ka pu, tiin Mickey chu an bia a. Chutih lai chuan an nu chuanin Mickey chu, Hei, hmeichhe naupangin a koh reng che hi, an ti a. Hmeichhe naupang chuan, Ka pu, pawisa kan nei lo a, mahse hei ka thil ken hi lottery a ni a, thil tha deuh man theihna pawisa tam deuh man theihna a ni a. A nuin chutah bazar-ah va kal la, thlai leh chawhmeh te nen inthlengpuiah va dil rawh tiin min tir a, ka rawn kal a nih hi tiin an hnenah chuan an sawi a. An nupa chuan an in en he haw a. Amy chuanin, Engtin maw i sawi a? tiin an zawt tha leh a. Naupang chuanin, Ka thil ken hi pawisa man theihna a ni a, Khang inthei leh chawhmeh te nen khan inthleng ila tiin inthlengpuiah chuan a sawm reuh a. Amy chuanin, Bawihte, chutia tih chi ringawt a ni hleinem, pawisa i rawn ken loh chuanin chutiang chuan kan ti thei lo ang. I nu bulah chuan va kal leh la maw? Pawisa i rawn keng anga, i nu pawisa i dil anga, i duh duh hi i la mai dawn alawm tiin hmeichhe naupang hnenah chuan an hrilh a. Hmeichhe naupang chuan, Mahse a nu chuanin hei hi va keng lam in ti a, pawisa kan nei tlat lo alawm. In man chuanin pawisa in hlawh teuh dawn alawm tiin a lottery ken chu an kawh hmuh a. An nupa chuanin chu lehkha chu an han en a. Mickey chuan pawisa man theihna maw tiin an zawt a. Hmeichhe naupang chuanin, Aw, pawisa tam deuh man theihna a nuin a ti alawm. Kha, a inziak kha ka chhiar thiam lo a, mahse nangni chuan in chhiar thiam ang an ti a. Amy pawh chuanin an thlek dak dak a. Mickey chuan chiang takin an en a, chutih lai chuan hmeichhe naupang chuanin, In van neih hlauh phei chuanin in hausa daih thei dawn alawm, an ti a. Amy chuan an pa hnenah chuan, Thil ho mai mai a nih hi, an ti a. Mahse an pa chuan lo khapin, Bawihte en teh hei, a nih chuanin i duh ang chuan ka tihsak ang che, tiin lottery chu an ak tha a. Chumi hnu chuan an nu polythene ah lai chu han la chhuakin an thlai zawrh leh an thei zawrh te chu polythene ah chuan a khungsak ta a. Chumi hnu chu naupang hnenah chuanin an pe a, naupang pawh chuanin, A pu tikhanin in hausa mai thei a nia, ka lawm lutuk a nia, a nu pawh lawm khawp ang, nangni hi mi ngil nei, mi fel tak chu in ni, pawisa lovin tikhanin ka lei thei a nia tiin hlim takin in lam chu a pan ta a. Mickey pawh chuan han bai bai zuiin an nu chuanin, Enge awmzia, kha pawisa pawh kan man tak tak dawn tih engmah awm bawk si lo a, tikhan i pe teuh ringawt a nia, I pek zawng zawng kha maw cheng tam tak man a nih kha i hria em tiin an pa hnenah chuan an sawi a. Mickey chuan lottery chu han phawrhin, En teh maw Amy maw, hei hi lottery pawh chu ni maithei. Mahse he thilah hian tun tumah chuan ka buai miah lo a ni. En teh kha hmeichhe naupang kha i hria em? A khawngaihthlak zia kha. A nuin a rawn tir a ni a, pawisa an nei lo tih chu a chiang reng mai. Pawisa chu nei se chuanin a nuin pawisa a rawn ken tir em em ang. Tikhan anni chu hlim takin khang kan thil te kha an lo ei dawn asin. Mi rethei zawk te keini kan tanpui ve theihna ania, ka rilru hi hlim zawk asin, chung zawng chuan ngaihtuah ve ta che tiin an nu hnenah chuan an hrilh a. An nu pawh chuanin an pa thusawi chu an ngaihtuah a, dik chu a ti ve hle mai. A hnuah chuan Amy pawh chu rawn tawng chhuakin, Ni e, mipa zawk hi chu i rilru i ngaihtuahna a lo thui mang e. A dik chiah ni i sawi kha kei pawn lawm takin ka pawm e, ka rilru na reng reng lo a nia. Pasal tha tak hi chu i van ni tak em tiin an pa chu an fak a. Chumi zawh chuan Mickey chuanin lottery chu han ak thain, Lo kaw rawh, zuar leh tawh ila, au leh tawh ila tiin an nu hnenah chuanin an hrilh a. Chumi hnu chuanin an nupa chuanin an thlai zawrh leh an thei zawrh te chu an aupui leh lauh lauh a. Tlai lam a ni a, Mickey chuan an in bul huanah chuanin an lei tha hriam te chu a that tawh leh tawh loh te chu a en kual vel a. Chutih lai chuan Amy chu hmanhmawh takin radio keng hian a rawn kal a. An pa chuan enge ni ta? tiin a lo be nghal vat a. Amy chuanin, En teh ngai tha teh, lottery number kha an rawn puang dawn a, kan man leh man loh ka hre chak a ni. En mah teh hei, an rawn puang dawn e, ngaithla rawh aw, tiin radio chu an her a. Mickey chuan, I van ho mai mai tak, Lottery kha kei chu ka rilru a awm tawh reng reng hleinem an ti a. Amy chuan, Aw, kan nei miau a, a lo in an takin chu chu ka hre duh lawm tiin lottery chu a kawr hnuai atang chuan an phawrh a. Enteh hei, a number a in an vaih chuan maw, keini hi kan hausa dawn nia, ngaithla rawh an puang tep tawh a nia tiin radio chu an herh leh a. Mickey chuanin, Aw, kha ringawt kha i thupui a maw? I maw, enteh hei huan lo ram zau tak kan nei a, tichuanin taima takin kan thawk ang a, kan hausa ve mai dawn alawm. Kan thlai chin te pawh that thei em hi hei tunah pawh ka lei tha te hi that tawh a ni aw. Chung ringawt a innghah tur a ni lo. Khawi maw rawn la teh tiin an nu ken lai chu an lak thlak sak a. Chumi hnu chuanin chu lottery lehkha chu a pawt thler ta daih a. Ui hmel takin Amy chuanin a lo en reng a. Mickey chuanin an nu darah chuan han khawihin, Enteh maw duh tak, khatiang ringawt innghah tur a ni lo ka tih chu. Ka sawi tawh ang khanin hna kan thawk anga kan la hausa em em ang. Tunah chuan inah rawn lo va bawl leh tawh rawh hei, ka hna hi ka lak lo ania tiin a lei tha hai khawm lai chu a hai khawm san leh hmiah hmiah a. Amy chuan Mickey-a lottery a pawh bunna chu an en dak dak a, chumi hnu chuan an pa hmu loh lai chuan han chhar zeuhin in lam pan chuanin a tlan ta nal nal a. Amy chuanin an inkawtah chuanin radio chu a hung ran a. Lottery man an puan hun chu nghak ta ran mai. An number te chu an ziak fiah vel a. Chutih lai chuanin radio atang chuanin an rawn puang ve mek bawk. Chutia rawn puan nen chuan inmil riau chuan a hria a. An pa awmna lam chu a va thlek leh thul. Chumi hnu chuan number chu inmil chiah chiah chuan a hria a. Ring takin an pa chu ko vak a. Hmanhmawh takin Mickey pawh chu a lam pan chuan rawn tlanin, Eng nge ni chiam chiam ni? tiin a nu hnenah chuan an zawt a. Hlim takin Amy chuan, En teh maw Mickey hei, a inmil chiah chiah a nia, an rawn puan lai pawn hei ka lo en dik thlap thlap a ni, number pawh ka lo ziak fiah thlap thlap a nia, tunah chuan dollar nuai nga kan man thei a nih hi, kan hausa dawn lutuk a an ti a. Mickey chuan, I va han ho mai mai tak, khatiang vanga min rawn koh vak vak mai le, khawi maw rawn la teh tiin an lak sak a, chumi hnu chuan a ipte atang chuan lighter chu an phawrh a, Amy chuanin nang hian enge maw ti tum le tiin an pa chu a lo zawt a, Mickey chuanin ka hal dawn maw le, dawt mai mai bak a ni tawp nang tiin an lottery manna lehkha chu an hal a, chutih lai chuan Amy chuanin ehe Hal reng reng suh, i hnenah dawt ka sawi miah lo ania, number kha in mil ania aw, dollar nuai nga kan chan a ni mai, an ti a. Nicky chuan, Enga? Tak tak maw? tiin a thil ha lai chu leiah chuanin a dah vat a, a pheikhawk chuanin a rap hlum nghal vat a. Amy pawh chuan an pa chu lo pui nghalin lehkha chu an han la a, Hei, a number pawh reh hman tep alawm, mahse pawi lo chiah che, tiin number chu an kawh hmuh vel a. Vicky pawh chuan han en chiangin, A che hman lo chiah chiah a nih hi tiin a nupa chuanin an lawm hle a. Hlim takin an nupa chuan chulai an kawt lai chuan an zuang dun tawr tawr a. Kan va han van nei tak em, tunah chuan hnathawh pawh kan ngai tawh dawn lo a nih hi. Kawr thar te ka lei thei anga, ka duh zawng te pawh ka ei thei tawh dawn a nih hi. Ka va han lawm tak em tiin Amy chu a tawng chhuak a. Mickey pawh chuanin Amy chalah chuanin an fawp zeuh a. A tu ka lo ni a, an nupa chuan bazar ah chuan kalin an inlei hnem ve hle mai. An pawisa khawl sa chuanin an mamawh, an thuamhnaw te eng eng emaw chu an lei hnem hle a. Thingpui dawrah chuan lut dunin, Lo kawr rawh tah hian thu ang tiin Amy chuan inthutna chu an kawk a. Mickey pawh chuan Awle awle tiin a kal ve ta mai a. Chutih lai chuanin dawr chhungah chuan hmeichhe pakhat Milo chu lo awmin an nupa lo lut a hmuh chuanin a ei loh hmel hle a, a ner khum vel nasa hle mai. A piah chiah dawhkan chu Mickey te nupa chuan han kil dunin Mickey chuanin, Eng ei duh lam rawh le, pawisa kan nei hnem dawn bawk si a, tunah chuan kan duh duh kan ei thei dawn a nia, lottery chu mahse tunah chuanin kan la lam hman lo a nia tiin a nu hnenah chuan an sawi a. Amy pawh chuanin, Nia, vawiin na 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 chu ka duh zat zat ka ei ang, engmaw engtik nge nih le, lottery khami kan man chu kan lak dawn a tiin a pasal hnenah chuan an zawt a. Chu thu chu a piah awm Milo chuanin a lo hre ve kar mai. Mickey chuan, Ka hre lo le, mahse a lak dan pawh kei pawn ka la hre chiah lo a, midang kan rawn a ngai dawn a ni, a ti a. Amy chuan, Ni e tiraw, keini'n engmah kan hrethiam bawk si lo, mahse tunah chuan kan man ngei a ni tih kan hria a, number pawh a inang vek alawm, a ti a. Chutih lai chuanin thingpui dawr nghaktu chu an lam pan chuan a rawn kal ve chiah a, an hnenah chuanin, Eng in lam ve dawn le? tiin an duh chu a rawn zawt nghal vat a. Mickey chuanin, A, ka hre lo hei, ka nu nen hian kan lo sawi dun mek a. Ih maw, a tam thei ang ber vawiin chu ei kan tum a ni. Kan puar khawp vawiinah chuan kan ei dawn. A hma kan lo kal thin kha chuan maw, kan duhthusam pawh kan ei ve ngam ngai lo a, tunah chuanin kan ei teuh dawn a ni, tiin Thingpui dawr nghaktu hnenah chuan an sawi a. Amy pawh chuanin, Dik chiah a nia, vawiin chu puar khawp kan ei dawn a ni. Ih maw ka pi, vawiinah chuan kan dawr teuh dawn che nih chu, an ti a. Thingpui dawr nghaktu chuanin an sawi awmzia chu man thiam lo zawk hle mai. Eng pawh ni se, eng ein duh ka tih chu, tikhan in tawng vak vak ringawt a. Ka thluak in ti buai zo vek alawm. Sawtah ei siamtuin a siam chawp leh vek a ngai dawn a, in tlai lutuk palh ang, tiin an hrilh a. Amy chuanin, Ka pi, chutiang em em a siam chhung a rei dawn a mi? Midang nghaktu pakhat chei nei a a bak chu hei, kan nupa hi ni mai a, chutiang siam chhung a rei chuanin keini chuan kan nghak hman dawn miah lo a nia. Bakah kalna tur kan la nei avangin helai hmunah ka rawn chawl a nih hi, inah pawh rawn kan bawl hman lo a, chuvang chuanin in siam hman kan beisei a nia tiin an hrilh a. Thingpui dawr nghak tunu chuanin, Ni e tiraw, mahse in order har em alawm, in duh ber chu rawn sawi chat ula tichuanin sawtah ei siamtu hnenah ka va hrilh ang a, in ei mai dawn alawm an ti a. Chu veleh chuan Amy chu rawn ding nghalin, Ah, a nih chuanin i siam hman dawn lo nih chuanin hmun dangah kan chawl mai ang an ti a. Mickey pawh chu a thutna atang chuan rawn tho in, Ka pi kan nu sawi ang khanin kan hmanhmawh deuh a, kalna tur kan la nei bawk nen. Chutiang a siam chawp vek a nih chuanin kan nghak hman dawn lo a nih chu. Chuvang chuan hmun dangah kan chawl mai ang e, min lo hrethiam mai rawh. Han siam hman ula chuanin tam deuh kan dawr tur cheu a nia, eng pawh ni sela ni dangah kan dawr mai ang cheu tiin bazar atanga an thil lei chu an inkhai a, chu thingpui dawr chu an chhuahsan ta nghal a. Chutia Mickey leh Amy chhuah hnu chuan thingpui dawr nghaktu chu amah chuan han phun mawlh mawlhin, A va han buai thlak tak, min dawrtu hi tam tak an awm tawh a, kha mite nupa ang reng reng kha ka hmu ngai lo a ni. Enge awmzia niang le, min tih buai teh reng nen kan inhralh dawn emaw tih laiin tikhanin ka nghak hman lo te an ti nia. Min tih buai teh reng nen tiin an phun chhuak a. Milo lam chu hawiin, Thiannu, min lo hrethiam hram hram rawh, kan phun deuh hlak a nih kha, tiin a hnathawhna lam chu a pan phei ta nghal a. Chu nu kal hnu chuanin Milo chuanin a bag chu la in chu nu hmuh hlau tak chuan chu thingpui dawr chu a ruk thei ang ber chuan a chhuahsan ve ta nghal a. Mickey te nupa pawh chu pawnah chuan chhuakin an nu chu a la ang chhuak nghal bawrh bawrh a, Kha nu min tih dan kha min hmuhsit hmel riau mai, midang chu tha tak takin tikhan a be thin a, mahse keini kha chu tikhan min ti nia, kei chu ka ngaihdan a ni lo reng reng tiin luh leh chu an tum a. An pa chuan lo khap vatin, Chutiang timuang hman kan nih loh kha tiin an lo hrilh a. Chutih lai chuanin Milo pawh chuan an bul chu rawn thlengin, In nupa chu in van tih tih nasa awm bawrh bawrh ve, Khami, kha thingpui dawr nghaktu chungchang bawk kha ning maw? an ti a. Amy chuanin, Ni e mawle, a mi biak dan hrim hrim kha min tham lovin ka hre tlat a, chuvang chuanin ka thin a rim deuh tlat alawm. Customer pawh nei tlem ropui si, khatiang ka siam hman lo ang te an ti vel a nia, an ti a. Mila chuan, A ni khawp mai tiraw, keipawh kha an thil siam nghak hman lovin ka rawn chhuak daih alawm. A hrim hrimin thil zawh duh cheu ka nei, thil sawi thawi in thil sawi thawi ka ka lo hria a, lottery an man emaw ni, khami kha a lakna in hre lo ami, kha kha in hria lo chuanin kei hian ka hria nia an ti a. Amy chuanin, Chutiang kan sawi chu i lo hria maw? Ni e, kan man ngei chuan kan hria, ni e kan nupa pawn kan sawi a, mahse engtinge kan lak ang kan hre lo a ni an ti a. Milo chuan, A nih tak chu, kei hian ka pui thei cheu alawm, ih maw, Nangni hi ka school kalpui te in ni a, an ti a. Chutih lai chuanin Amy chuanin, A nih chuanin kan pa nen khan va kal ula tha mai lawm, an ti a. Milo chuanin, In pa nen hian maw? an ti a. Mickey pawh chuan, Aw keimah nen hian a ti nih chu, a lo ti a. Milo chuanin, A nih chuanin i phal tak tak chuan ni e, ka va kalpui ang a, mahse engemaw zat chu min pek ve ngai dawn a nia. Hetiang ti tur hi chuan engemaw neuh neuh hi a ngai ve a. Ah, ka sawi awmzia chu ka thah man a nih chu. A hrim hrimin in van van nei em em, in hausa nupa hle dawn a nih chu. Tunah chuanin bazarah thlai leh thei in zawrh pawh ngai tawh dawn lo a nih chu, tiin an sawi a. Chutih lai chuan Mickey chuan chiang tak hianin Melo chu a lo en a. Zaizir hianin chu nu Melo thusawi chu awi lo tur chuan a lo ti bawk. Mickey chuan, Enge khatia mi rawn tih kher le? tiin a lo hrethiam lo hle mai. Melo chu rawn tawng chhunzawm zelin, In nupa hi in lawmawm reuh ka ti. Nupa in ngeih tak hi chu in ni chiang a ni. Nangni hi ni china ka sawi ang khanin kan school kan kal laiin kan inhre thin a. Tun hnuah ti hianin kan inhmu leh chauh a ni a, nupa in ni ang tih pawh hi ka lo ring lo hrim hrim a ni. Engpawh ni sela, in lottery man chungchang chu han sawi tha leh ta ila. Kei hian ka pui cheu anga ka tih kha, ka thian in nih avangin ka pui mai mai cheu nih chu pawisa tam pawh ka phuh dawn lo cheu a, in duh lo nih chuan pawi ka ti chuang lo a ni aw, chu chu hria ang cheu tiin an nupa chuan an en kual a. Chutia Meloin an sawi zawh hnu chuanin Amy chu rawn tawng chhuakin, Ah, eng pawh ni sela ni e, kan nupa hian kan lo sawi leh phawt ang a, nang pawh hian min kalpui lo ang tih pawh kan sawi thei lo a ni. Eng pawh ni sela ka rawh Mickey, i haw phawt teh ang, kan inbe leh dawn nia aw Melo tiin Melo hnenah chuan an hrilh a, an pa chu kal tur chuanin an kai nghal a. Mahse Mickey chu a lo tang tung mai. Ngawi lawk teh. Ani Milo thusawi hi dik tlatin ka hria a ni. Keini chuan pawisa kha kan la chhuak thei lo ang tih pawh hlauhawm a. Ani Milo hi lehkha thiam a ni a. Enteh maw, kan nupa chuan hetiang han ti tur hianin mi han biang biak pawh kan thiam mang si lo. Tin chu bakah office ah va kal dawn mai la, va kalna tur kan hre mang si lo a. Chuvang chuan ani hian min kalpui mai se kei chuan tha ka ti a ni. Nge nang hianin ani hi i lo thik zawk le tiin fiamthu chu an thawh a. An nu pawh chu rawn nuiin an pa chu a rawn beng taih taih a, I zak chaih lo mi? Enge ka thik ngawt ang che? Nang hian kei lo chu tumah duhtu tur i nei dawn lo tih ka chiang em a ni. Ani chuan in pahnih chuan va kal ula, kei chu ka haw dawn a nia tiin a kal tau ta hmak mai. Chutih lai chuan Mickey chuanin, Ngawi teh Amy tiin Amy chu an ko a. Milo chuan lo pawt dingin, In nu kha ti dau der vel mai mai nih kha. Kei hian ka pui dawn chu alawm. In nu saw lo let leh vat mai ang. Pawisa chu maw? Pawisa hi ni nge nge nia. Ih maw? A bakah hrim hrimin in nu pawh kal mah sela kei ka awm tho alawm tiin Mickey chu an thlem kual vel a. Mickey pawh chuan, A dik chiah alawm. A ni kha chu ti tau kual vel mai mai rawh se, a pawi chaih hle nem tiin Mickey chu a rawn tawng chhuak ve a. A hnuah chuan Amy chuanin bazar-ah chuan thlai leh thei te chu a lo zuar kual leh a. Chutih lai chuanin Melo leh Mickey chu an rawn kal dun zan zan mai. Amy chuan chutianga a pasal an hmuh chu mak a ti leh zual hle a, a inchei dan te chu mak a ti hle a ni. A thutna atang chuan han ding chhuakin, Enge awmzia? I hnena ka thusawi kha engah mai ngai lo a ni maw? Kan nupa hian engkim kan sawi fel phawt tur a ni dawn lawm ni? Ngaitha teh Mickey, hetianga thil a kal dawn a nih chuanin thil dik lo zawk, thil tha lo zawk a thleng ang tih hi ka hlau hluah hluah a ni tiin an hrilh a. Mickey chuanin, A va han buaithlak tak e aw, Thil hi i hrethiam thei lo hle mai. Kan nupa chauh chuan kan tifel thei dawn lo kan tih kan tih kha. Chungte pawh chu i hre vek a ni lawm ni? Ani Milo hi lo awm hlauh a, ani hian min pui dawn a ni mai lawm. Pawisa chu kan va la chhuak dawn alawm, an ti a. Amy chuanin, A nih chuanin ka tel loin in pahnih hianin pawisa chu in va la chhuak ang a maw? Engtin nge nangni hi ka rin ang che u? A hrim hrimin Milo nang pawh kha hmana kan school kalpui a ni a, tun hnuah kan inbe ngai zeng pawh a ni bawk si lo, an ti a. Milo chuanin, Aw, in pa nen chuan kan la inbe ziah lawm, an ti a. Amy chuanin, Enga, kan inbe ziah a, a lo ti a. Mickey chuan, Aw Amy, i hre lo nih kha. Ani nen hian kan la inbe zial awm. Ani hi ka thian tha tak a ni a, tun hnaiah kan inbe kha deuh a, i hmuh laiin kan la inbe lo a ni mai a. Ani hi mi rin tlak tak a ni. Ka thiannu, nu tha tak a nih hi tih i hre lo awm ni. Ngati nge mi hi i rin theih loh hrim hrim a? A hrim hrimin keinin engmah kan thiam loh lai a, ani min pui duh chu lawm hle zawk ta che, an ti a. Amy thinrim kal lai chu a la kal tlung tlat. A hrim hrimin heng bazar-ah thil thlai te keiin ka lo zawrh lai, nang chuanin i nupui ni lo, hmeichhe dang i lenpui dawn a nia, i chhuahpui dawn a nia, chungte chu i zak hrim hrim lo ami? tiin an pa hnenah chuan an sawi a. Melo chu rawn inrawlhin, In nupa inkarah hian buaina ka thlen hle mai che u. Amy, in pa hi ka ngaizawngah te i ngai deuh a ni maw? Kan hrilh tlang lo lo ang che. Ani nen hi chuan ni e, kan inngaizawng thin alawm. Mahse tunah chuanin boruak engmah awm lo. I pasal a ni a, ka chhuhsakna tur te pawh ka hre chuang lo. Mahse maw, i duh lo nih chuanin kei chuan ka duh tho a nia, ka fiamthu vel mai mai nih chu tiin an nui kual vel a. Chutia sawi lai chuan Amy chu rawn inrawlh ve nghal vatin, Enga? Kan inngaizawng tawh a? tiin a rawn zawt a. Chu veleh chuanin Amy chuanin, Aw, kan inngaizawng tawh tak tak alawm. In pa hian a la hrilh lo che ni maw? In pa nen hian maw? Kum sawm chuang zet chu kan inzui tawh ang chu. Nang ai chuan maw in pa mizia hi chu ka hre chiang ngawt ang, an ti a. Mickey pawh chu rawn tawng chhuakin, A sawi zawng zawng kha dik vek a ni e, ani nen hian kan inzui nasa alawm, an ti a. Amy chuanin, A nih tak chu mawle, ih maw, ka hrilh ang che, lo kal teh, lo kal teh, tiin an pa Mickey bengah chuan an pawt a, a piah chuan an kal hranpui deuh a. Milo chuanin an pahnih chuan a lo mit sil ralh ralh a. A thil tum ber chu a thleng dik dawn hian a hre tlat a, hlim pawh a hlim ru viau mai. A thil tum ber chu an lottery man kha han lak chhuahpui a, chumi han hmanpui chu a chak ber a ni a, Mickey chu a biak that phah nghe nghe a ni. Amy chuan an pa hnenah chuanin, Enge awmzia, khati khanin in inngaizawng tawh a, in inzui kei hian ka rem ti ang a maw? Thil ni thei ni lo hrim hrim, a ti a. Mickey chuanin, Thil hi i va han hrethiam thei lo thin tak em? Ani sawn min pui dawn a ni mai a, a hrim hrimin i thikna tur a awm lo kan tih kan tih chung pawh i thik a nih chuanin ani hnenah sawn ka kal khawp ang, a ti a. An nu chuanin. Anih chuan ani saw i rilru a la awm a ni maw? tiin an zawt a. Mickey chuanin, Enge maw chu pawh chu i sawi fo le? Ka duh leh ka rilru a awm anga, ka duh leh awm lo vanga, tuna taka han sawi chhuah chu, an ti a. Amy chuanin, Nupa kan nih hi i hre lawm ni? Nupa inkarah chuan thik thu pawh a chhia tih hria la. Mahse maw, i zui duh chuanin ka hnial hauh lo ang che, a ti a. Chutih lai chuan an pi atang chuan Melo chuanin an tawng chu a lo ngaithla ve reng a. Mickey chuanin, Chutiang a kal tura min tih chuanin nang hi ka kalsan che nga ni mai lawm. Nang a lo a hmeichhia zawkin khatianga min vo min vo vel le. I duh phawt chuan maw ka chhuahsan em em ang che, an ti a. Amy chuanin, Chutiangin chhuak rawh ka ti reng reng lo, mahse i duh thlanna a ni e, kei pawnin ka dang bik hauh lo ang che. Chuan maw, i inchhir a nih chuanin ka hnenah hian rawn kal tawh reng reng suh ang che, kei chuan eng atan mah ka ngai tawh bik lo ang che. Sawlnu bulah sawn i hlim leh hlim lo chu kan la hria ang chu a tih khum ve ta hmak mai. Mickey chuanin, Anih chuan kal tur chuan min duh hle a ni maw? I duh ang ngei chuan ka kalsan ang che. Chuan maw, i mirin ang hi ka ni hauh lo vang. Nang ka kalsan che nih chuanin i hnenah hian ka rawn let hauh lo vang. Ani hnen ka pan a nih chuanin ani hnenah sawnin ka awm kum khua tawng a, nang hi ka ngaihna tur che pakhat mah awm lo a ni. Tin maw, nang aiin ani saw ka hmangaih fe zawk a ni tiin Milo a pia mi chu a han kawk va a. Milo pawh chuan rawn en pheiin a intih theih hmel hle mai. Mickey chu tawng chhunzawm zelin Tunah hian i duh ang ngei chuanin kan inah ka kal anga, ka bungrua ka la anga, ka chhuahsan vang vang ang che. Mahse ani hi ka zui kher ang nge zui kher lo ang tih chu engmah ka sawi thei lo a ni. Nang hian chhuak turin min duh em em a. Saw in leh lo kan awmna, i unaupa in a pek che saw i chhuang viau niin ka hria. Chuvang chuanin ka chungah hian thuneihna hi neih phet i tum ni bawkin ka hria. Mahse maw, chung zawng zawng atang chuan tunah chuan ka zalen ve dawn a nih hi, a ti a. Amy chuanin, Thil i va han hrethiam lo tak em? a han ti ringawt a. Mickey chuan, Ka hrethiam alawm, engkim ka hrethiam a ni. Mahse maw, kha lottery kan man a kha chu mi rawn chuhpui hauh suh ang che. Ka ta liau liau tur a nih kha. In leh lo engmah ka chuhpui dawn lo che a, chu chu hria ang che. Tin maw, kha lottery kha lo nei mah la, lak chhuah dan tur a hre bawk si lo. Kan lak chhuah dan tur hriat ber, tuna min puitu ber lah nangin i thik bawk si a. Chu i thi ka ngei chu tunah hian kei hian ka pan ta ni e. Lo kawr rawh le Melo, ka lang tiin Melo chu an ko a. Rilru na tak chuan Amy chu chulai chuanin a ding reng a, Melo pawh chu inti thei deuh hianin a lo ding kual vel a. Mickey-an an koh takah chuan Melo pawh chu rawn kal pheiin Mickey chuan inkaih rem tur chuan a kut chu a lo dawh a. Melo chuanin han kai nghalin Amy chu an kalsan ta daih a. Amy chuan an hnung atang chuanin ngawi reng hian a thlir a, a rilru a na tih chu a hriat hle a, a mittui chu a dang hman thlawt lo a ni e. Amy chu a hnuah chuan an thlai zawrhna bulah chuan rilru na takin a thu reng a. Chutih lai chuan a unaupa Michael chu a bulah chuan rawn kalin an thlai zawrh leh an thei zawrh chu an hralh tha leh that lo chu a rawn zawt nghal mawlh mawlh a. Amy chuan lo chhan mai lo avang chuanin mak pawh a ti zawk hle. Amy insut ri chu a hnuah chuan an hria a. Chutah Amy chuanin, Unaupa, ka pasal in min kalsan a ni, an ti a. Chu thu hriat veleh chuan Michael chu Amy bulah chuan a thu nghal vat a, Engtin mawi sawi a, i pasal chuan a then che maw? Enge awmzia? Min han hrilh chiang teh tiin a unaunu chu an zawt a. Amy chuan a unaupa Michael hnenah chuanin a pasal nena an chanchin zawng zawng leh lottery an man dan zawng zawng te chu a hrilh fai ta vek a. Michael chuanin, E lungai mah ta che, kei ka awm alawm. I pasal in kalsan che mah sela, i unaupa hianin ka kalsan ve miah lo ang che tiin a unaunu Amy chu a kuah thlawp a. Amy pawh chuan a unaupa in chutianga a rawn hnem chu a lawm hle a, a unaupa chu a kuah let ve thlawp a. Mickey leh Melo kal ta pawh kha Mickey chuan an nupa a inhau dan zawng zawng te chu Melo chu a hrilh vek a. Melo chuan a ruka thil tum chu a hlawhtlin avang chuan a lawm hle a. A hnuah chuan Mickey te in lamah chuan kalin Mickey thawmhnaw la tur chuan an kal ta a. Mickey te in an thlen chuan Mickey chuan kawngkhar chu an hawng nghal vat a. Chutia kawngkhar an hawn hnu chuan inchhungah chuanin Mickey chu han lut hmasa in, Lo ka rawh le hei, hei hi kan inchhung chu nia, Amy nen hun rei tak kan lo khawsak ve na chu ni, hei tun thlengin engmah bungrua pawh kan la nei mumal lo a nih hi, an ti a. Melo pawh chuan inchhung kil tin chu muang changin an enkual vel a, chutah chuanin an ner deuh nawng a, an then deuh chak chak a, A nih hi mawle, a rim te chu a tui lo hle mai. Mahse kan pahnih kan awmna tur a ni hleinem, an ti a. Mickey pawh chuan, A dik alawm, a nih chuanin saw ka thawmhnaw chu silai sawn siam turin a awm a, kan va siam phawt mai dawn em ni? tiin an hrilh a. Chumi hnu chuan a thuamhnaw siam tur chuan an kal ta a. Mickey chuan a thuamhnaw chu thlep thain a khung nghauh nghauh a. Chutih lai chuanin Melo chuanin, E Mickey, dawn taka, lottery chu khawnge awm, a number chu in ang tak tak maw? an ti a. Mickey chuan a kekawr hnung ipte atang chuanin han phawrh chhuakin, Helai hi ka la ak reng alawm, ani kha ka pekna tur a awm lo hrim hrim, hei ka la ak tha alawm tiin an kawh hmuh a. Melo pawh chu a lo nui var var a, chumi hnu chuanin ani chuan kan kal thei mai lawm ti hianin an ti a. Melo chuan Mickey kutah chuan vuanin, Ngawi rawh Mickey ding lawk teh, thil hrilh duh che ka nei ania, in nu chu tia kalsan tak rau rau chuanin kan pahnihin kan khawsa dawn lawm ni? Sawlai ei kalsawn hma i thusawi kha kei pawn ka lo hre pha vek ania, ka lo inti thei tawh lutuk, ngaihzawng dang tumah ka la nei lo hrim hrim ania an ti a. Chu thu Mikian a hria chu a meng phawk chiang hle mai, a hmel atang chuanin a hlim a ni tih chu a lang chhuak thei a. Milo chu han tawng chhunzawm zelin. A nihna takah chuan maw, ka rilru ka thinlungah hian i la thi thei lo hrim hrim a ni. Nupui neih tih ka hriat phei kha chuan maw, ka rilru hi a na lutuk asin. Mahse, hmeichhia zawkin kha ti vaka han tih chhuah kha, han lan chhuah tir kha ka hreh bawk si a. Ka insum ve nasa thei lutuk asin. Tunah hian ka tan hun tha lo inhawng tain ka hria tiin a nui var var a. Mickey kawr nghawng te chu an khawih kual a vel a. Mickey pawh chuanin, A dik alawm Milo, keipawh tunah Kan nu ka kalsan ta a, pan tur bik pawh ka nei hleinem, nang lo chu pan tur ka nei lo hrim hrim, an ti a. Chutia thil tum a hlawhtlin tak avang chuan Miloy rilru chu a hlim veng veng mai. A nihna dik takah chuanin Milo rilruah chuan pawisa chiah chu a rilru a awm a, Mickey chu a rilruah chuan a awm tawh lo reng reng a ni. A hnuah chuan inchhung atang chuan chhuakin an lottery man chu lak chhuah nghal chu an tum ta a. Chutih lai chuan Amy leh a unaupa Michael pawh chu bazar ah chuan lo awmin a unaupa chuan a inzawrhpui ve nghal a. Chutia an pahnih an buai bawrh bawrh lai chuan an lam pan chuan hmeichhe naupang pakhat hi a rawn tlan leh tawrh tawrh a. An bula rawn thlen ve leh chuan A pi hei hi hei a nun va dah let leh vat rawh min ti a, min rawn tir a nih hi tiin an hrilh a. Amy chuanin Engmawi sawi a, enge awmzia an ti leh a. Hmeichhe naupang chuanin, A nuin min rawn tir a ni, hei hi in dawr atanga ka lak ngei kha a ni a, pe let tur cheuhin min rawn tir a nih hi tiin an hrilh leh a. Amy chuanin mak a ti hle mai. Eng mawi sawi a, phal takin kan pe cheu alawm, kha kan inthleng vek tawh a, lottery nen kan inthleng tawh a, hetah anga tinge min rawn pek let lei tum, khangte chu in ta vek tawh tur alawm a lo ti a. Hmeichhe naupang chuanin, A ni lo, ih maw, kha lottery kha a lem a nih kha. A nuin a lem tih hre chhuk a, chuvang chuan min rawn tir leh a nih hi. Hei hi ka rawn pe leh leh dawn cheu nih hi, an ti a. Chu veleh chuan Amy hmel chu hmuh theih hian a dang nghal sawt mai. A unaupa Michael nen chuan an in en he haw a. Chutih lai chuanin hmeichhe naupang chuanin, A nuin thil dik lo a ti duh lo a ni. Chuvang chuanin maw, helai hmunah hianin ka rawn kal leh vat a ni. A nu chuanin a sawi dan chuanin a lottery tak tak zawk chu keimahnin kan kawl a, keinin kan man daih tawh a, pawisa pawh kan la chhuak daih tawh a ni tiin a sawi a. Anni hnenah chuan ngaihdam pawi rawn dil nghal dawn nia ti a. A nu chu rawn kal thei lo a, a pawi ka ti lutuk. A nu chu rawn kal thei se chuanin ani chuan ngaihdam dil zawk cheu sila tha tur a nia. Mahse a nu chuan nangmah ngeiin pe let rawh min ti avangin keimah ngei ka lo kal a nih hi an ti a. Chu thu an hre chiang chu Amy chuan mak a ti zawk hle mai. Engtin maw ni? A ni thei dawn em ni? Kha kha lem a ni maw? A nih chuan a ni kha kal tawh si a en ti a. Michael chuanin, Enteh Amy, a ni chuanin pawisa chu la chhuak thei hauh lo ang le. Mickey chu a lawm dawn tawh teh reng nen tiin Mickey chungchang chu an sawi a. Amy chuan hmeichhe naupang chu han kuahin, Bawihte, i fel lutuk e. Tunah chuan thudik kan hre chiang ta e. Bawihte va haw tawh rawh le, an ti a. Mahse hmeichhe naupang chuanin, Mahse a nun hei hi pe let turin min tir si a, an ti a. Amy chuanin, Bawihte, a ngai lo reng reng, kha kha chu kan pe tawh cheu a, chuvang chuanin inah hawn let leh la, i nu nen chuan in va ei dawn nia. Ih maw hei pawisa ka pek belh ang che tiin a pawisa nawi chu a la pek belh ta deuh deuh. Chumi hnu chuan a unaupa Michael chu han sawm vatin, Luka rawh a ni le, in lamah haw vat ang tiin a thil zawrh ngaihsak lem lo chuanin in lamah chuanin an inkai lawp lawp a, hmeichhe naupang chu a hrilh a hai zawk hle mai. Amy leh Michael chu hmanhmawh takin an in lam chu an pan a, an inpiah deuhah chuanin an pahnihin an lo ding vang mai. Chutih lai chuan inngeih deuh hian Mickey leh Milo chu an rawn inkawh rial rial a. Chutia an rawn kal lai chu Amy leh Michael chuan an lo thlir reng a, anni Milo leh Mickey pawh chu an rawn zam hauh lo mai. An bula rawn thlen chuanin an han ding ang ren rawn a. Mickey chuan, Enge ni a? Helai i bungrua hi ka lak chhuah vak teh ring ami? Enge hetia min rawn veng ni awm teh reng a helai hmunah i unaupa nena in lo awm a? an ti a. Amy chu rawn tawng chhuakin, A, nang hi venna tur che pawh ka neih ka hre lo a ni. Nang hi i lo chhuah daih tawh ka ring zawk a, eng i lo tih khawmuan zawk ni. Mahse in la kal lo takah chuan maw, thil hrilh tur che ka nei a, mahse ka hrilh duh che ngem aw, an ti a. Chutih lai chuan Mickey chuanin a thuamhnaw a khai chu a dinna bulah chuan a nghat te te a. Amy chu han tawng chhunzawmin, Ih maw, kei min kalsan dawn a, sum leh pai duh vangin min kalsan tih chu ka hre chiang alawm, a han ti te te a. Mickey chuanin, Ni e tiraw, khawvelah hi chuan sum leh pai hi a lo pawimawh khawp a nih hi. Eng pawh ni sela tunah chuanin hnathawh tur tur ka ngai tawh dawn lo a, chu chu ka lawmna ber tur zawk chu a ni, a ti a. Amy chuanin, Hnathawh a, kha in nalh dul hle mai tiraw ni e, nalh chu in nalh a, mahse Hna in thaw chu a la ngai dawnin ka hria a ni, tiin an hrilh a. Mickey chuanin, Engtin a ni? Lottery ber kan man tawh a, chu chu kan la chhuk ang a, eng emaw kan thawh tur tur ang le? Hei Meloy pawh hei ai nalh hian a inthuam dawn a ni. Enteh hei, kan lottery manna lehkha pawh a la awm reng alawm. Number pawh a dik thlap kha, tiin lehkha chu an phawrh chhuak leh vel a. Melo pawh chu a lo inti thei ve hle mai. Chutih lai chuanin Amy chu rawn inrawlh lehin, Ih maw, kha kha i la en chiang tawk lo a nih kha. Kha a duplicate a nih zia chu chiang takin a lang vek a ni. A neitute min rawn hrilh leh vek lawm. Pawisa chu anni chuan an la chhuak vek tawh a ni, an ti a. Chutih lai chuanin Mickey chuanin notary an lehkha chu an en chiang a, a sawi ang tak tak chuanin duplicate chu lo ni. A ngaihna hre lo lutuk chuan a lukhum chu an phawk leh thul. Chumi hnu chuan Milo chu an en phei leh a, Milo pawh chuan mak tih hmel deuhin Mickey chu a lo en ve reng bawk. A nih tak tak hi, hei a lem a nih hi, anni khan min bum a ni, an ti a. Milo chuanin, A ni maw? Ngati nge engmah min hrilh loh? an lo ti a. Chutih lai chuanin Amy leh Michael chu an lo nui var var a. Milo chuanin, Nang hian min bum a ni maw? Min bum chhuak a ni maw? tiin thinrim takin an ti a. Amy chu rawn tawng chhuakin, Ih maw Melo, ani khan a bum che nge pawh ka hre lo, nang hi i rawn inrawlh lut pawh ka hre lo. Thingpui dawrah khan kan tawng zawng zawng kha i hre vek tih ka hria, khami i hriat atang chiah khan a ni, kan nupa inkarah i rawn inrawlh a, i rawn chet chhuah a ni, an ti a. Melor zak lutuk chu a awm te chu an khawih kual vel a. Amy chuanin a la sawi chhunzawm zel mai. Ih maw, Nang nu hi a hmain kan inhre zeuh zeuh a, mahse kan pa nen in ngaihzawng pawh ka hre tak tak lo. I rawn sawi kual vel mai mai nih kha, ka hre vek a ni. Hmeichhe zak thei lo tak i ni, pawisa i duh vangin kan pa hi min chhuhsak a ni. Tikha chuan maw in chan tawk chu in hmu tawh tih hria ang che u. Kei chuan maw unaupa tha deuh ka nei alawm, an ti a. Melo chuan pawi a tih hmel hle mai. Ih maw, Pawisa tel lo chuan kei hi ka awm thei lo a ni. Chuvang chuan ka kal daih dawn tiin kal chu an tum a. Chu veleh chuan Mickey chuan lo pawt dingin, Nang tel lo chuan engtin nge heti hian ka awm ringawt ang? Ti hian ka nu nen kan inthen tawh a, nang hian inthen turin min ti ni lawm ni? Nangmah vangin heng ram zawng zawng pawh hi ka kalsan vek a ni. Chuvang chuan nangmah chauhin i kal thei lo ang tiin an hrilh a. Milo chuan, Eng mawi suih a, pawisa alawm ka duh Engmah pawisa pawi nei lo a, hei i nei chhun pawi chhuahsan dawn a nia, chuvang chuan maw kei hian i hnen ka pan tawp lo ang, ih maw i duh leh ani hnenah hian ngaihdam dil leh zawk mai rawh, kei chuan enga tan mah ka ti lo che a ni, pawisa awm loh chuan maw khawvelah ka hlim thei lo hrim hrim, pawisa vang chauhin nang hi ka be tha che tih hria ang che, mahse chu pawh chu dawt hmang leh nghal a nia, awi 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 i hnen ka rawn pan lo tur zia che chu maw sawi lo mai teh. Min chelh buai tum reng reng suang che, ka kal a nia tiin Mickey chu a kalsan ta hmak a. Chu veleh chuan Mickey chuan Milo chu a um nghal vat a. Milo lah chuan Mickey a auhna reng reng chu hre lo ang hmakin motor ah chuanin a lut nghal hmak mai. Mickey chuan a awrawl tawp tawpin Milo chu a ko a, mahse Milo chuan motor chu tinungin a kalsan ta daih a. Chutih lai chuan ngawi rengin Amy leh Michael chuanin Mickey leh Melo chu an lo thlir reng ringawt a. Melo-in a kalsan tak avang chuan a hnuah chuanin an pahniha in en chuan an nui dun vur vur a, an piah chuan Mickey chu a rawn kal let ve hnak hnak bawk. A hnuah chuanin an inhmachhawn ta ran mai. Amy chuanin, En teh maw? Kha tunah chuanin hmangaihtu dik tak chu i hrechiang tawh zawk ang chu. Ani chuan pawisa chiah duh a mahse nang chuan i hrethiam lo a. Kha, kan inkarah a rawn inrawlh a, nang chuan i lo be tha huam vel a, tunah chuanin tikhan ani chuan a kalsan ta che nih hi, i chaw ngawt mai an ti a. Mickey chuan hrep tak che chuan tiin khawih chu an tum a. Mahse Michael chuan Mickey chu lo dang vatin, I zak chai lawm ni, ka farnu hi i tir thei tawh lutuk i hria em? Helai hmunah ka in leh lo, nangmahni ka pe chu a, hlim takin in nupa in in awm ang chu tih laiin nang chuanin hmeichhe dang lo um i tum a maw? A zah pawi zak chai lawm ni, Ka faranu hi tu hnuah i kut hmawr pawn khawih ka phal tawh lo hrim hrim ang. Sawtah, kal nghal ang che, kal vat rawh, i duhna chuan kal rawh tiin a kawk va mai. Chumi hnu chuan inthlahrung tak hianin Mickey chuanin a lukhum leh a thuamhnaw chu a la a, anni chu a kalsan ta a. Michael chuanin Amy hnenah chuanin, Lo ka rawh le ka farnu, i in chu ka hmu ve chak hrim hrim ania tiin Amy in lamah chuanin an kal ta a. Hun te liam zela Amy chu a unaupa chuan a ngaihsak hle a, a khawsakna pawh chu a nuam ve ta hle mai. Nikhat chu bazar-ah chuan kalin kawng sirah chuan thei hi a lei a, a thei zawrhna, a thei leina pa chu a pasal hlui Mickey a ni tih reng reng chu a hre lo. Mickey chuan lukhum chu a khum tlat avang chuanin an hmel chu an inhmu tawn thei lo a. Mickey chuan thei chu polythene-ah chuan a khung nghauh nghauh a, chutih lai chuanin a bulah chuan Amy chu a lo ding reng bawk. Mickey chuan a thil hralh tur a khung zawh chuan a man zat te chu an hrilh a. Amy pawh chuan lak a tum lai tak chuanin Mickey chu a rawn dak chhuak chiah a. Mickey a mak ti lutuk chu a lukhum chu rang takin a hlip thla nghal a. Amy pawh chuanin ngawi rengin Mickey chu a en ve reng ringawt. Mickey lah chuan engmah chu sawina chang chu a hre lo a. A mipa zawk ta na na chu inthing harh vatin Mickey chu rawn tawng chhuak hmasa in, Amy, nang maw? Ka rin loh dan deihin tunah ka hmu che, mi hausa tak i ni tawh a ni maw? tiin an zawt a. Amy chuanin, Ni nang, mi hausa tia sawi tur ka ni lo hrim hrim. Mahse maw i hriat ang khan kei chuan unaupa fel tak ka nei a, ani khan engkimah min pui a ni. A ni zarah liau liau tiang hian ka khawsa ve thei ta a ni. Nang chu hei i hna ngai thawk leh ta a ni maw? tiin an zawt let ve leh a. Mickey pawh chuanin, Aw, heng ka thawh loh chuan keiin engmah thawh tur dang ka nei bawk si lo. Ka ei leh in tur ka thawh chhuah ngai a, tin, ka inthuamna tur ka thawh chhuah ngai a. Chuvang chuan nitin helai hmunah hian ka inzuar thin a ni. Nang chu kha i inzuar tawh lo a ni maw? I hmel pawh a dik ta thlap mai, i hmel en atangin a hriat a ni, an ti a. Amy chuanin, Aw, ni e, ka inzuar tawh lo, ka sawi ang khan ka unaupa in engkimah min pui a ni tawp mai ni. Kan inbul huan kha chu ka thei ang ang chuan ka la enkawl a nia, tiin an hrilh a. Chutih lai chuan an bulah chuan Michael chu rawn kalin Amy chu a rawn kuah a. E khai Amy, hei in lo inhmu leh ta ni maw? A thil zawrh te i lo leisak vel a ni maw? an ti a. Chutih lai chuan Mickey chu a lo zah hmel hle mai. Michael chu tawng chhunzawm zelin, Eng pawh ni sela, kei chuanin in inkarah hian engmah inrawlhna tur ka nei lo a, nupa in ni tawh thin a, in thu thu ni a, kha leh chen kha in lo awm dun a, kei chu inrawlhna tur ka nei lo. Nangni in inngaidam tawn thei nih chuanin eng ang pawn awm ula pawi ka ti lo ania, kei chu ka lo va kal phawt ange tiin Amy hnenah chuan an hrilh a, chumi hnu chuanin a kalsan ta nghal a. Michael kal hnu chuan Mickey chuanin, Amy, i lo thu lawk hman em? Ka be lawk duh che a ni, tiin an hrilh a. Amy pawh chu a bulah chuan han thu hnaiin, Mickey, i sawi tum chu engkim ka hre lawk vekin ka hria. Hetia i awm mai hi chu kei pawn ka khawngaih lutuk che. Nupa hlim tak kan nih laia thil kan zawrh dun lai te kha ka hre chhuak thin. Ka mut hmunah hian thil tam tak a ngaihtuah thin a. Kha lottery kan man, kan man nia kan inhriat avang khanin engkim kan nupa inkar kha a chhe vek a ni. Ih maw, sum leh pai chauh hi hlimna ni lo zia hi tunah hian kei chuanin ka hre chiang lutuk tawh a. Kan mamawh a, kan thawk chhuak a, thawh chu kan thawk chhuak ngei thin. Kan mamawh vang a ni. Mahse maw enteh, kan mamawh chuang liam eng emaw kan neih dawn hian kan rilruah sual a rawn inrawlh thin a. Chuvang chuanin Hei, tunah pawh kan nupui engkhar tiang hian kan awm pha anih hi. Nang pawh ngun taka i inngaihtuah fo ka ring a ni. Eng pawh ni sela, i sawi tum chu engkim ka hria. Ka khawngaih loh ah che ngai reng reng suang che tiin a pasal hlui Mickey kut chu an vuan leh te te a. Mickey pawh chuanin inthlahrung takin Amy kut chu a lo vuan let ve bawk. Amy chu la tawng chhunzawm zelin, Eng pawh ni sela, ka unaupa chuanin rilru zau tak a pu tih i hre reng a. Ka unaupa ang rilru kha chu nei ve ka chak thin ngawt mai. Mahse tunah chuan rilru ka siam fel tawh tih hria ang che. Hmangaih reng chung si che hin ka kalsan che hi a ngai a ni. Tun hnuah chuanin kan inhmu leh tawh ngai lo ang. Ka kal phawt mai ange, lo dam reng ang che, tiin Amy chuan Mickey chu a kalsan ta a. Amy kal hnu chuanin Mickey chu a thutna atang chuanin a tho vat a, Amy kal liam tur chu a thlir vawng vawng a. Amy chu han chelh chu duh viau mah se, a thil tih tawh avang chuanin engmah chu a ti ngam tawh bawk si lo. A hnenah chuan ngaihdam tak ngial pawh a dil ngam lo kha a ni si a. A hun kal tawh te chu an ngaihtuah let a, sum leh pai vang leh hmeichhe dang vanga a nupuia hmangaih em em a kalsan ringawt chu a inchhir hle mai. Mahse, eng ang pawn inchhir mahse a tan chuan engmah awmzia awm tawh bawk si lo. A thil tawn avang chuanin a thil zawrh lai pawh chu engmah chu a rilruah chuan a awm tawh lo a, inzawrh chhunzawm pawh chu a duh tawh chuang lo. A thil zawrh lai chu han la in in lam pan phawt chu tha hria in in lam chu a pan ta hnak hnak a. Awle, khatih zawng kha tun tuma kan rawn dah theih te a lo ni leh ta reng mai, thlirtu ngaithlatute, hun hman nuam leh vek ule.